Chatuan nunna thu neitu chu Ziaktu Sangte Ronald Johana bungruk chang 66 atanga 68 Chu veleh a zirtirte zinga tam tak an kal bo va, amah an pawl leh ta lo va. Chutichuan Isuan 12 te hnenah chuan, Nangni pawhin kal bo in duh ve em? a ti a. Tin, Simon Peteran a hnenah, Lalpa, tu hnenah nge kan kal ang? Nangin chatuana nunna thu i nei alawm. Lal Isua lo hi min chhandam thei an awm miah lo. Ngaihdan hi a va tam ta em. Thu tak hrul leh mihring ngaihdan a hlim awm leh phur awm tak hmel leh kan nawm tih zawng anga kal mai ta te hi kan awm tawh a ni si a. Beroia khua a mite ang khan nitin Pathian thuah i en ang u. Khawvel a changkan zel takah chuan ka thu hi kan siam rem ve hret zel ang e tiin a khawih danglam ngai si lo. Pathian thu hi chatuanin a ding nghet ang. Vanram kawng hi tam tak a awm lo. Kan tleina zawng chauh um kan nih chuan thu tak kan pensan daih thei a ni. Mahni hrehawm pawisa lova a kraws pua zui hi a ngai si a. Hetah hian thil zawng zawng hi a hrehawm vek dawn lo. Vanram kai ve theih dan kawng awlsam te kan zawng hi a ang ber tawh a, mak deuh a ni. Hetianga sual bum theih tur hian i inphal lo teh ang u. Lal Isua Krista lo hi chatuana nunna thu nei an awm lo. Eng anga fel fai tha leh urh sun taka ti thin pawh niin, mi fak leh chawimawi pawh nasa takin hlawh thin mah ila, mak tak takin khawsak rau tum viau mah ila, rinna lo chuan awmzia engmah a nei dawn lo. Thlarau thianghlim hnathawh awm lohna a tel lova kan tih thinna ah te hian Pathian huat tak kan ni zawk dawn. Lalpa tih ni lova chawimawina zawng te hi kan tam ta. Heng te hi kan hriat reng si chuan puitling taka thu taka awmin a fel chu i ngaihtuah mai ang u. Khawvela mawina leh vanrama mawina tur a mak awm mang e. A zawna zawn hi a dikin kan hre chiah em ni? Pathian thu ngaihvena a thua awm tura inpek mai hi Kan thei lo thin. Hotu pahnih rawng a bawl kawp theih si loh. Chanchin tha ah hian i awm tawp mai ang u. Dik inti tak hian sual upa ber chapona ah kan lut fo a nih hi. Lal Isua Krista hi kan mamawh ber chatuana awm tur chu a ni si a. Galatia bung khat chang kua leh chang sawm. Hmana kan sawi ang khan tunah ka sawi leh dawn a ni. Chanchin tha in pawm a lo kha chu chanchin tha dang tu pawhin hrilh che u sela, an chhe dawngin awm rawh se. Mihring tih lawm nge ka tum Pathian tih lawm? Mi zinga tlak tlum tum ka ni em ni? Ni ila Krista bawi ka ni lovang. Lalpan malsawm che u rawh se.